hmasa berah chuanin zanina kan hunte Pathian hnenah min hlansak a, hunserh min hmansaktu tur Upa Sizaikima i lo sawm phawt ang. Zanah hian hei zanin an hun hman turah hian an hotute khanin hun serh an rawn hman sak thei ngem an ti a e tawngtai tur chuan khawiah pawh min sawmna hmun apiangah dam chuan ka kal thei e ka ti a. Chuvang zanah pawh hian tanna hun hun serh an rawn hmang dawn a ni. Hetiang min sawm avangin ka lawm em em a ni. Pathian Thu Thianghlim ngaithla ang u. Psalm number 15 na sang bul atang hian. Lalpa, i puan inah chuan tu nge lo mikhual ang? I tlang thianghlimah chuan tu nge lo awm ang? Dik taka awm a, fel taka ti a, a rilrua thu tak tak sawi mi chu a leia mi rel ngai lo va, a thian chung pawha thil sual ti ngai lo va, a vengte hming pawh sawi chhe ngai lo mi chu. Misual tak chu a hmusitin a awm thin a, Lalpa hrihtute erawh chu a chawi mawi thin. Mahni tana pawi tur pawh che sama tiam tawh chu ti danglam ngai lo va, a pung um tura tangka puk tir ngai lo va, a thiam zawk thiam loh chantirna tura thamna thamna pawh la ngai lo mi chu. Chung thil titu chu engtikah mah a nghing lo vang. Pathian thu dang an ngaithla leh lawk ila tawite. A hmasa bunga chang 24 hi. Nimahsela rorelna dik chu lui angin luang sela. Felna chu luipui kang ngai lo angin luang rawh se. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Zanah hun tha tak mai min pek avangin Kan lawm em em a, i hnen lawm thu kan sawi e. Tizanah hian kan ram veitu ten an theih tawk a enkawl tura an inhuamna te, thil ruahmanna tha zawk kalpui tura inbeisena lian tak an neih te, he khawtlangah hian an rawn puang leh dawn a ni a. Lalpa eng pawh ni sela kan ram hianin rorel tu tha leh dik, ram hmangaihtu dik tak kan mamawh em em a ni tih mipuiin kan hre vek tawh a. Tun hunah pawh hian tute nge ram hmangaihtu ni ang tih Mipuiin kan thlir mek a ni. Chutiang chu kan ram awm dan ni avangin zanah pawh hian tih tak takna thinlung nen ram an veina te an puang a nih pawhin Lalpa a tak taka engkim a kal theihna tur chuan nangmah ṭihna a pawimawh ber zel a ni. Chuvangin kan ram hmangaihtu kan mithiam rual hianin nangmah ṭihna tak tak nena thil an tih tak tak loh chuan an inzawrhna te a lo thlawn leh mai ang tih hi a hlauhawm em em a ni. Mi tam taka kal tawhah kan hre tawh a ni. Chuvang tun hunah hian khawngaih takin mipui thinlungah hian hriatthiamna thinlung min pein kan ram hruaitu tura tha te mipui lamin kan hriat chhuah a, nangin rorel tura i duh apiang te chu. Mipui thinlungah hriat tirin thukhat vua kan kal theih nan nangin min pui ang che. Kan Lalpa Isua hming chung chu kan dil a che. Amen.